Zing exer ka la ui pangpar a mawi tuk dik leh lawk ang ui a mawi dan hi colour hi ui lian phei ui ka kut in a lian phei se a mawi ang chu hei helai tulips pawh hi par hi a dangdai bik lutuk hei purple zingah hian an kum hlan a maw hei eng te hi ui mawi tuk kumin hi tulips mawi ka ti telh telh mai hei sen te zingah hian an ka lo en chin hei eh tui dawn lutuk hei nangaki dawr nangaki garage dawr garage ei in hei siam tui. Hei hrang kau chawi ui wow ka kha mai duh ve keimah hrang kau chawi ka duh ve aw hrang kau chawi dik tak hrian hnam ho traditional food ve anih hi ui a tui dawn tuk chuan soup hei an ei luah luah ta ni chu. Hey Abel, mình đã xóa em nó mày. Hello. Mizo sipai huaisen part episode 5 an drop e. Let's go. Hello nga sa zo chia hei. Kan hei a at chila tunah hian a sawi reng mai a a titi reng mai a Mizo sipai ve na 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 chu. Salute a ni a kan lo ngai sang video kan video te hi a lo hmu ve kan video te hi a lo hmu ve hlauh a nih chuan kan ngai sang lutuk che hei US sipai US army hian a ngai sang lutuk che a if i inkawmna episode kha 5 thleng kha a rawn chhuak tawh a zing atang khan a rawn chhuak tawh yes a tia lo nga kan lo ngaithla zo chiah hei huaisen dawn deuh pup pup te pawh hi an awm ta khatiang kha a ni ruah eh a ni lo hei ah amah a huaisen dan hi a fing tel kan ti em em a eh ngaihtuahna eng nge a huaisen mai bakah khan ngaihtuahna mumal tak neiin thil kha a ti thin a a tawngkam ngaihthlak engkim khan a mizia personality tur kha a lang chiang ka in kan hria a kan ngaisang hle a ni eng nge zan a chibai kan lo buk che a ni heta tang hianin chuanin hei Valtea pawh hi ama ama hmuh dan kan lo zawt ang a helaiah Pathian zarah hei tu pawh hi an zawm chho leh a tum a ehh army a lo ni ve na zawn ah engin eng nge i hmuh rawh kan motor hi highway ah kan awm mek tun hi hei kan hma hi a lo a hnung ami hian a lo vil char char a a lian lutuk a saw cement vel eng emaw an chawh sa ah eh thian phei na niin ka hria a saw saw te saw hei a lian lutuk kan hma kal hi ui ha rapthlak rapthlak aw chutiang chu a ni a umm nangmah i hmuh danah sipai rilru atangin maw amah ah eng amah hi eng eng ang khawpin nge i dah san a huaisenna leh hei ngaihtuahna a sen an ral lo kha mi chungchang velah khan a i hmuh dan tlem pawh ka lo sawi belh a. Huaisen mai bakah khanin rilru fim deuh khanin khatiang stress deuh karah pawh khan a ngaihtuah theih a hei mi tam tak chuan an theih ka ring lo khawp a maw huaisen satliah hi a awm dawn ta huaisen satliah mai ni lovin thil fim takin ngaihtuah pawh han sa thin ta a ha ha tak pawh kha entawn tlak ka ti a ni A sawi ho ah khanin hei pressure awm tak tak hlem. Thi leh dam dam thi leh dam inkar velah khan a a awm hmun khawp mai ni kan ngaihthlak khan khatiang zawn ngaihtuah khanin hei ka pa phei chuan en char char a sawi reng kan tih tih ah chuan kha pa kha a leng tawh lo ang chu kuah ah chuan kan ngaisang tak zet a ni tih kha kan lo sawi ve duh a ni e Respect respect khawp mai chuanin ih hei tunah hianin ih Valte nen kan thian nu ani tana thian pa ania a kei tan ka thian nu chu pawh chu sipai ve tho ania tunah hianin ball a ania ka video thalai ho kan thil tih ho thenkhat ah chuanin a hmel pawh ilo hmu ve zeuh zeuh pawh a ni maithei a ani pawh sipai ve tho nia ka sawi ta ang khan army atang khanin bible school ani hi pastor lampang hi a tui zawng leh a kal duhna a nih vangin army a join atang khanin tikhan college a lut chho a tunah hianin a degree lak leh tih vel tak hi chu ka la hre chiang lo a kan thlen hunah te pawh nakinah chiang zawkin amah te pawh kan biang a ah chu chu a tunah hian a graduate dawn a kan kan kal kan kal mek a ni kan chuanin ah kan hmai motor hi a mawi leh pek vek a la ti lang leh lawk ang Corvette maw hei kan hma kal hi mawi deuh deuh Corvette chu to lawm. Sirah kal a kan tlan siak kan in tlan siak lawk dawn a nih hmel hei overload leh tawh chuanin tuna a a graduate na hmun tur hi kan awmna atanga ah darkar thum kal vel ania university ah ah Dubuque University a zo a nih avangin kan kan chhuang hle a ni kan helaiah kan awmna eh kan state bikah ti teh ang aw hmun dang chu kan hriat pui lo a kan state bikah hianin hetianga pastor tura eh zir zo hmasa ber kan thalai zingah a ni dawn a chu chu kan chhuang hle a keimahni thalai te pawh hi an kal an kal nual ka ring chuan kan kohhran upa te pawh ven hnenin ah sawm chuang vel anin ka hria an kal tawh a ni tukin zing khan lawmpui turin kan lawmpui em em a chu chu a ni a ka la sawi zawh loh chu amah hi tunah hian tun summer 2025 umm summer chho hian keimahni thalai tan pastor in kan ah kan youth pastor tur a ni nghal dawn bawk a ni ah chuanin enge aw kan youth pastor a ni nghal dawn bawk a chu te vang chuanin hei kan lut a kan kal dawn a ih helaiah chuan ti mai ang maw zirna ah hianin umm zir tur hei tui tui thil tui zawng bik nei tan phei chuanin tih tur hi a tam em em a engineer eng eng emawni mahse pastor pastor line tak hi helai US thalai hianin an tuipui em em lo hian ka hmu a tam zawk hi chuanin an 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 kal lem lo a ni ehh pastor leh hetiang lam bible school lampang hi kal an tam lo khawp mai a a kal chhun te pawh ehh a lai velah an zu ziang te pawh kha a awm nual a chutiang kara pastor eng nge zik tluak tura hetianga kan mah keimahni thalai ngei a kan han inchher chhuak hi ah kan lawm a kan ah phur tawh a ni chuvang chuan kan hun hman te pawh ka lo ti lang dawn a ih hlimawm deuhin kan hmang tur kan ngai a tuna kan kalna hmun hi debut ka nia kan awmna atanga Iowa chhung tho hi a ni a kan awmna atanga darkar thum vel a ni tunah hianin zing dar sawm leh minute sawmnga pakhat a ni mek a umm dar khat leh chanve velah kan thleng dawn a an lo tan deuh thuak tawh dawn a ni amaherawh chu excuse me umm zing lam kan hun hman dan kha aw a a chiah loh avang kan tlai hrat a sangha tawk chiah turah kan ngai ang an lo let leh ang zingkar kan kal tur kan hman mawi tuk a hei ka hmel te pawh ka chei hman lutuk lo a mahse ka keng a hnawih sen ka hnawih hlawk ang a kan lo chei phah zuai mai ang hei la ngaithla char char mai ni hei kan en ang e aw lai lai nar ania lip liner Tinge kan tih ang breaking news anga heta an lan chhuah a ni tih kha chu elite force hi kelu pawh hi thuruk deuh sipai thuruk enge kan tih sawi ang he UN A kawm tu pawh hian a kawm thiam tawp a maw? A suak thiam sipai kha kan kha vang khanin i Tlangzar vak aw lo thin a ni maw? Tlangzar vak lo kan mission hi tlangzar a awm mang lo. Amah te hi a chapo lo lutuk hi maw lawm awm bawk lo. Han sawi duh tak tak se eng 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 emaw sawi tur chu a la nei teuh ka ring part kha part five thleng chhuak tawh mah se. Nia movie te an lo siam sak se story hi hmuhnawm dawn tawp. Ania khi mi an overall side tak tak Kashmir Pakistan Kashmir a Nuristan tih te nena kan inrina India India territory lama khami mi kha ram riangah kan ngai a a lehlam a opposite a hmarchhawng ram lamah khan keimahni cave a awm chuan an mahni a chhim chhawng ram lamah chuan keimahni ram lam i Indian territory kha a awm a ni chuan anni Pakistan ho military base a kha ranger an nia heta BSF kan han tih ang deuh kha khang ho ah khan hmarchhawng ram lam a dah lamah khan observation kan tan chuan a chhia anni tan chuan visibility va hmuh theihna kha a sang a ni a chhan chu ni rawn chhuak chiah tih ni chu ni chhuah atanga ni tlak thleng kha chhim chho kan nih vang khan ni khan en reng anni chu tlemin ni an herh deuh hian an hmuh theih tawh lo thim eng emaw ni deuh kha a awm tawn aw kan inkar kha eh 450 meter to 700 meter something meter vel distance chuan anni ho sawn eng nge sniper skill hi nei tha reuh riau a tin equipment an nei tha bawk a Barrett MAT A1 50 cal US lam chhuah kha nei Pakistan Ranger ho khan tum ran mai a an hmang thiam nek bawk sia heti lama kan infantry unit a mi kha Khami te kha kha Barrett MAT A1 ho kha mi eng lo ho kha operate tu tak tak kha chu pahnih thum vel bak kha niin kan hre lo khami sniper khan an tum ang chi kha chu niin an hre lo ni chu kan la kal chho tur hrim hrim kha lai kha hetah base ah training kan nei reng elite ho kha chu maw chuan khami khan chi kha rawn chhut a thin a ni ani pahnih khat kha rawn kah 50k ram hi a kah nasa a mu deuh hmawk zet mai hian kan hria lo te chu Maimawm hi chu buaithlak chu chu thi zeuh zeuh ni khalai a awm kha a kha keimahni lam kha infantry unit hran daih an ni ta keimahni unit an ni miah lo a khalaia khami fa neutralize tur khan he lam atang khan demand a rawn awm ta a ni unit leh sector leh khalai pawl vel brigade level leh nge ni command vel atang khan khatah khan tunge chuan an han ti an han ti ta keimahni ho kha rawn detail leh ta a ni. Chutah chuan mi pahnih kan tum a ni. Khami va lut chi la. What's in my bag te kan ti mai mai dawn maw ni le. Perfume te Mahse rawh ti helai kan base kan company pakhat Lipa lui kama awm ah kha chuanin kan team kha mi 80 vel kan chho thung a kha kan in ta mi pahnih Ka pa hi zing lamah pa ho karah a kal tawh a, ka nu hi min rawn zui paih ta lo a, nakinah in lamah ka lo kal. Helamah hianin a nu an in tak chu a awm a mahse sawtah in a luah ve a, in luahnaah khan kan in nghat dawn a maw, nakinah zan lamah ka lo kal mai. Gas kan thun zuai a. Thun ve vel deuh. Lo khalh chhuak dawn che em? Hello. An la vak lo em mai. Darkar thum te chu. Chil chil chhak phak lek. Hei drinks kan la Em lo ya. Chil chhak phak lek. Ang pwede ko kang khala. Lo da te kan te sa. Chil ko khal te. Mani kar hi chu kan lo hneh sawh ve tlang hlawm thaw ni hi mani. Eng hmanhmawh thil lei tur. Chhuak tawh bawk hei. Chhuak nen. Hei rose kan la zuai Hy-Vee ah Starbucks pawh kan la hman tawh lo hmanhmawh tawh lutuk hei. Pheikhawk khu valte sneaker ka bun tawp pheikhawk sang kha khu ti suh khi ui rel rel khat liam tawp sipai huaisen heiha a chilh a ni. Khi khi te khi kan thleng a a hmun ah tlang ram ve reuh khawp mai hei a zawl chiah lo khilai khi khilai hmun khi nia aw khua pawh kan kan demo hi kan awmna aiin tlemin a lum deuh zawk helai hmun hemi chhungah hian a ni dawn a ni. Hei hi an graduate na tur hmun kha nia ka bag. A hun a dai bawk sia maw? Hei nuam lutuk zawk la. A mawi tawp lai chho vel hi. A university riau. Infiamna awm hma bawk i feel nge bek tho nge tih hi nuam bawk. Kal vat ang an lo zo hun a. Tlai field ni awm tak. An check an check check in a ni saw. An tlan lawm tlan tak. In tlai ve tho ni maw rawn thleng ve tho kan ni pawh kan zawng char char i fate rual i kal emaw ka tia kan tlai tawh emaw kan tia kan an chu kan lo thawn deuh a in lo thleng ve leh tawh chuan hei kan thalai ho kan kal ni hi. Zama mi la rawngbawl ah kal kem second row khaw hmasa ber dawttu tarmit bun an van tam em em. Hma lamah kal dawn. Christian school ni bawk a Pathian hming chu an lam zing khawp mai. Hei tihian an rawn chhuak a kawngah kan lo kan lo kan lo kan lo chhuak dawn a ni ball ah a hmu chiang viau kan hmu chiang viau dawn a nih hi tih hi chuan. Chiang e chiang e aw lu leh dawn nih hi go ball A ho e Hey po You're so special. Congratulations, congratulations. Kan kohhran hruaitu te khawnge midang pa ho midang ente a hmun hi a rem tawp tawh a hahdam tawp. Aw ente a dam a nuam umm hei an rawn thleng tawh e an pastor nu te hei midang te hi hi congratulations a ha vawi an sem tawh khan nia vang khan a pawi tawh lo zawk mahse hma lamah kan ding char char e vur te pawh an lo kal nih hi pahnih ah kan va tam ve. Pastor pastor fanu ber hian khawnge pastor chhungkua te hi ti char char bawk sia pastor pa hi khawnge an ti hei an field te pawh zau hle mai hei hi Hei turf an ti. An thahnem hle mai. Var nia a pawl pawh hi a thianghlim lutuk hei tah hianin hei hi christian private school university a ni ta maw eee hei tiang zawng hi rawn kal vek an nih hi an tam lutuk bible school tiang zawng hi chu kan vang pheuh mai a hei vawi khat na a nih vang hianin hei. Zan chhungin aw hei kan camera man pawh hi. Chuanin hei a bik takin ka nu te hnenah te ka pa te hnenah pawh lawmthu sawi ka duh a, pu leh ka nau te hnenah pawh a bik takin ka nu hi nia hei kan unau hian college ram tir vek min duh a, kan han chhungkua kan han buai ve deuh a. Hna full time ka thawk ve mai dawn a nia, ka nu chungah pawh lawmtu ka sawi duh. Kule ka naute pawh sipai a ka awm bo san hlan khan chhungkua theih tawpin ka naute pawh ni se ka ute pawh an lo enkawl a, kule naute chungah pawh lawmtu ka sawi duh a ni tih kha ni sela. Mai Kohhran sikul a ni a, credit sikul nei a ni bawk a, sikul tha deuh mai a nia. Chutah vawiin graduate nia 295 zingah Theological College a au Theology zir chhuak pakhat chauh a nih kha thalai te in an lo ngaihtuah ta ula. Khawvelah rawngbawlna tur tam tak awm zingah miten rawngbawlna rilru an dah thei tawh lo laia rawngbawl tura i zir chhuak hi vawiin i nun Pathian tan in hlan hi kan thla muang kan chhuak tak zet che ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan thalai te in rawn kal tha a, a kal thei thei kan rawn kal a, vawiin mi hi Kohhran leh khawtlang aw aiawhin a rawn kal zawng zawng te hian kan lawmpui chauh a ni. Mawm ah ka ti thau tui dawn lutuk sa i chak tawh tunah dessert hei tui dawn lutuk jelly telh sa tui dawn tui dawn arsi ei hlap hlap tawh hnuah hei buh ban tlem tel tur a ni ta ka siam min siam kep vek nge an veng hi nuam reuh lutuk saw bye bye bye. Kumin hi Bible chhiar chhuah ka tum ve sia oi ha chuvang chuan motor chuang hun pawh hi hun lak a ngai a maw chhiar tam har thei bawk sia thil thil chhiar dawh chhiar dawn chiah in thil tih tur dang lam hi lo awm zel a hei remchang kan han la a hei la khalh char char a inthleng min thlenpui dawn a nih hmel chhawk chhawk a duh lem lo a kei ti hian ka lo la a ni engpawh ni se video lo en chak tu te chungah kan lawm e bye bye.